Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video a chuan movie mu nom le dang dai tak The Shrinking Man ti hi toy kim taka thira ngai thla khau zwai na hun ilo nei leng umyang me ni ani a tuipuya cheng mek pol chuan a chen na tui phuan deuh ber chu maktiril ru le in van lama hoi chho chuan makdang lam taka chhum lo bial deuh tuaw chu amulia chumi rual chuan ama hwal vel tu bubble te po chu an rele duak bokani ina ho zui pol chuan rong bol tumin kitchen faucet a chiat wanga siam tura in noi lama chuka tum chu afanu mia chuan zui ve in an zo te tofu ero lu thak ve remti lovin pol chuan konga khar zui dai pol chuan pipe chia asiam that mek lain mia chuan aquarium chu alo tlei pui tok ve ema apa hne na chuan sanga tam jok le angien bok ma se zo te vul an ni wangin pol eroin anei sa chu atok ri viawin a she thung si ani me chenau pangti taka mia chuan mai mum te chu hlau le a ma se pol eroin mi atina ngai hle nem ti in tha sakti vel chu ngai atilem lo afanu chu fiam zui chiamin in chung lama atir chho nu chuan a hnangai bok chu chhun zom le ta a tlo po zen lo ti taka chai chim te po an lo kol ve reng ti amu chuti lain ti rem tum lam ero angai tuana an lut shan lawani zanri an e kham nu chuan pola nupui elis te afanu mia te chu hlim takalam dunin an fanu amuthil nuwa ero an nu pa chuan lam dun vele in an hlim chin har viau mai me ninga tu kani a pola tuk chuak chu anuam ta chia lo akor hak te chu an seita de uria vashat na anei tlat maya ma se ngai thutak lutuk lem lo chuan na thok tura kalin zana an chung ko azan ri an kil haulai chuan afanu chuan mutma a le khabu chher sakturin apa chu angena chaw in titak pol ero in naktuk zana zogle ati de utlat mia chuan nimin pon tiang chi akhani soito ti in lung oilo ti sha takina kham ngal maka elis chuan chhiar saksham tura ati wangin anupui thu zom pol po in le khabu chu chhiar sakin mia la chuan in fiampui kher adule pola po in afanu dwa duna chu ti hlotlin sakzelin ado thei viawani me ni sari tu ka phei chuan pola chuan akorte chu an fwal mai po ni tolovin an lian ta hle ani ti mu in angai na shelo viau elis chuan ari na atlak niam wangani ringma se pol eroin ri na tlak niam wangutin korasei theilo ative tlat si hei wang hian pola ngai tha theilo chu doctor ne na kalin a in check up tir ta a fit nga le inches so masang chin kha fit nga le inches sari chi asang alo ni reng to ti shezuin makati takzet chatlo na dang anei chuan silo wangin doctor po chuan ti wak ngai na wang atiri viawani chuta na thona helmet khum chin la chu athol ti sha tak mai hian aron tlata per reng maya ata ngei chu ani si awangin angai acha thei to mo lo hei wanga zan po mutui thei ta lo pol chuan tuya chen laia achum mu mak tak awanga chutiang omta te chuan in ngain awm anuam thei thlot lo ari na nei let le nan exer lak te chu chadona sha in zan lai ya te chuan abe ta chiam maya anupui po in adin mun chu amang an pui ve ta viau mai me ni somni tu ka in bol phei chuan shower chung chu atan asang to hle ani ti asha chu arwalin athol ta hle ti sha takin ani nei zung bun te chu akuta changin aron tlanol mai elis po in ama aya sang fe chin apasal chu a ainan yam fe to ani ti sha in makati ve takzet hei wang hian an nu pa chuan doctor mutura kal le in test chi shang nei thei zong te an ti nu po in result te chu an chawek boxi ma se pola ero fit nga le inches li bak ni to lovin ari zong po keji somruk pathum chi ani to awangin thla em po aral ma a keji som panga alwas ringot le fit li laya anyam ta thut chu thilpa ngai ani hau boxi lavani chutiang case chu ala shiat ngai lo awangin doctor po in ti vak ngai na shelo viau chuti erwalin adin mun enin ate chho deu ero abe se thung hemi nu hian pola chu te shang paltlang tir le ni in hei wang hian ani po amumal lo chho le a damdo in thisen le chumak ta clear mai te chu amang lama po man phan chinin chutiang renga maso na nei chuang silawa damdo in omreng mai chu du tolovin in lama an ho zuita ani
tuna phei chuan te zual to hle in thuthleng a chut po in lei chu ara phato teuh lo a chung te nen po anin hlat so taria washa in a chanchin ron ngai ven tu damdo in lam phone call phei chu a chang du to lo shim shimani reilo te hnuwa phei chuan te zual hle to in naute lem ang tiat le kanito eli si phei chuan ti dan kong dapa mun sang sanga kalpui te chu adu viawa ma se pol ero abe dong tak zet to si ate tak ema wang chuan atan an zo te po chu a hlau om thei don sha in pon lama anda zui dai bokani joni som thuma phei chuan pola chu cellphone tiat lek ni to in an zo te to fula chuan pon lama chang chuan thireng chinin a endu chin tak zet reilo te a chuan an in leidu tur ni om tak le anupui te churon lutin an mu man hlau tak pola churang takin khum hnoi lama chuan atlan lut ngala arem tina telava anupuin an in shal alo tum ve ringot chu alung oi lo zui hlebok tin thot lok pom lova misang aron shwai lut ringot chu lom lo hlebokin katan a hlau om thei ti te ishwe lovem ni ati zui tun elis swan na ithok thei to silova sumlak lu na dang kan nei to ri hleinem nangla in treatment ila du box silo hei bak kong dang ka sheto big lovani anti chuan pola chuan treatment te chu dam lo te lak turalom ke chu kadamin ka shisel chavek sia lom mole lep vela mithiam te en chinna mai tur an gini pikni chu ka du big hleinem ti in treatment lak chu adu to bo silo eli si thin rim ang te la chu ate to em wangin atan chuan a hlau om tham to hlea do kana chang te chuan atlak pha lo chau to ani an fanu te la chuan anin hauna zong zong te chu lo mu in alo shevekani ti ashatin pola po chu a in thiam lo no le hle July ninga phei chuan pola chu te zual to hle in a fanu dol house a te chuan a chengleng han to ani afanu chu alampui thei to silo wangin anau te lem te chu alampui ta vela chu chuan mia ipo tilom le in an pa fa a anin fiam chin laia an rumang te chuan a rum khum ta vela te to tak apa tan chuan aturuma ma to sia mia ipo ain thiam lo no le viawani annu pa an zan hun mandan te thleng chuan danglam to hle in elisi po in mut pa in chhuata te takte ya apasal mu chu atok ringot ngam to ani July ni som thuma phei chuan pola chu te zwale to tak zetin chhuna ama ina umlai chuan pon anda an zo te la chu in chhunga aron lu thei ta hlau mai thom shia pola chu la in tinat pha zui ma se ama be tuma in siam lem ti sha tak to fo chu in thar film san angai ri awangin ana po chu angai sakman ri lawani zui ta tak tu to fu chu pola chuan tlan chiat san ma se anin len le lu lai to em wangin a har salam shat to ani vane thak takin basement kong ka hnuai ko chuan alum lu thei hlau ma se to fu chuan akut manga ladap zui shamin pola chu atlak phata a bolhlo bom chunga azutla thatol ni khoshilawin om zui bok reilo te ya ron ho zui eli si chuan pola kor thichen kai chu mu in amang ang zui hle a pola po ron har chuak to in hnuai lama ron chuk anupui te chu alo kau chula mase te to em wangin ani eroin a ori chu a she phato te usilo to fula chuan bolhlo bo matla pola chu ron mu in eli si chuan a pasal ei tu anga in a thin rim lutuk chuan alo not bo ngal a ori chu an sha thei to silo wangin pola chu amang ang ta le a atan reide nu phei chuan dam kho chwa theina kong da pin engtin tinemoni bom ko atang chuan pon lama chuak thei hlo tukver lampana akal lai chuan ama aya lian tak ni to mai mom te chu mu in ama zonga tha po chul ati lo kha atan hlo omber alo chang zota tukvera tanga pona chwa thei sham chu in be sein an lon kang vela ma senet in zara wang chuan a chwa thei mel ri silo pipe ka changa tui cheron far te chuan in nang fak ta velin a in ba ka in bwal nan ti amang ta a thim zinga then chuan ton lo a ton pal zok hlavin hitar hnuaya chuan amu hil zui bambok zinga chuan a fanu mia in mang ti sha taka a kauri chu she thei ma se step chu atan an san nu lai to em wangin ti ngai na ngang silo reilo te nuwa phei chuan kong ka khar bur thom le motor engine start thom chu sha in a chung te chuan an chwa san to ani ti aman thiam ta a amang ang tak zet
hoi kwal velin anon lu thak le tak mialin ti in chok mangin aming te chu lian takin aziak taringutani a eitur nei lo ril tram to box si chuan sazu thanga anda cheese te chu a mutai ta le a ati perlui nu chuan tuiti takin ei zui buan mai atir lama tha adu lo mai mom bok chuan ron hel tareng mayin amang an ati zwal chin ngei mai ria nan bom dang chu ko sheu li an tum ngota mase ani ang te takte to tan chuan parcel han kher kwak mai te po chu har chal to in tuya puan them achia hu masate te a chumi mang chuan shu in ati zop masakte te phut angai to ani zana chuan in a lu thom sha in light chu athim zui ta mak maya tu tak niang moti in angai tuana awak vel na sa hlebok July ni som panga tu ka phei chuan in chunga lu thom shile in a thei to pin thom siam chu atum le ta a kongka po an ron hong nge ma se tunge an ni po sha thelo te chuan mu po ron mulovin kong an khar zui le da isi heta zet hi chuan po la po abi dong ve ta viau mai aril rohana le shiom na te chhok nan wine te chu inin a rui ta le a miai toy se chu mishing biak taka a biak nu in fish tank chunga te chuan lon vela mai mom nen bok chuan in ma chhon le in reilo te nuwa phei chuan fish tank chunga chuan atla thata mor mai mom la chuan ala chan reng si awangin tuya te chuan a cheng le ri thul mai mom kal nu chuan hleu chuak ve ta in sangha cho te chu pe in a ei pui ta vela tui ero atilo hli ani chutah mang an thak tak main mai mom bok chuan zar boy rengin anin len hlei to si awang chuan atan po handa chat mai ngai na chu om to der silo alen laya a me perwel mai tur hlau chuan atlan koi taringot maya ama aya alet felian to mai mom la chuan in thiar filim san mai tum big silova anua phei chuan bangkil lama in nor phein a ei man jep tia pol chuan amita chhun sakin a not bori thei shamani voti pol chuan nol mangalum siam te chu tumin no al mai po chu atan be fe thamatling to ano al thei nu chuan mei pui chep hlo in miai toys bok chu akom le a achung te angai chin zia te chu shil luamin inin mole hlau chuan ka ngai chin zia hi milo shil sak nge ro o atimol mol mai ni chutiang reng chuan pola chuan ani tin hun chu shiom taka mangliam chinin a eitur nei chhun la cheese hing ze to zong chuan ni mai si July ni somni tu ka chuan mi pa pakhat basement a ron chuk chu mu in alom man hle ma se atet zwal tak em awangin chong pa nga ya chu pa chong ri ringot po chu atan chuan shiom ta hle in aluna lu tuk chu abi ro zui chon mai chu pa kalniam nu chuan abi ruk na achang chuan ron chuak le zalin ain om tlei ve na ber afanu sanga chu alo om to lovani ti mu in arian zwal atingei mai August ni nia chuan basement a thosi ron lutin pola chu aron vir thut maya heta chia hian pol po in thosi ai po in ate dai to ani ti chuin shathiamin neta po chuan alen hal to ain be se ni heiwang hian pona chwa tumin alon zui ta chui chuya rei fe abe nu chuan tukver zone sang tak chu lon thleng theita in tukver lampana man mo taka akal pheilai chuan maimom ril mu in damsen lulin chu maimom chu alawla cheng ve reng ti amuta ti har hlau taka thom dim taka akal lai chuan akiu chuan tokpal zevin engkima poi zo ta vek mai anin len hlei turu to em wangin polatan po hanbe le chiam ngai na om talo ka hun top na turani tak hi tia hlau tak zunche pura adin to lai chuan lom takin maimom rila tang thosi jok chu maimom chuan eita jok lovin a him theita ani heiwang hian tukver lampan chuan akal chhun zom leta a ma se net chu duaya lola lian ma in aleng tlat lo August ni sari tu ka chuan amulai chu fangmir har zet chuan ron ti harin maimom po chu abul nai te ya lo om le run to fangmir pakhat zok chu a eile mak pakhat zok chu neta tlan che chuakin lengve han to pol po chu awak chuak rang le a zui tu maimom nen po chuan anin en zui ngoi mai basement chung kho har thak zia chiang tu pol phei chuan ama chawa tura kalsan chu ale khongai tama zok velani
he min hu hian pola po hnim pik zinga chuan dam kho chwa tuma kalchanta in ate tak em wangin atan grass mai te po chu sang tak ni in tuifar mai te po chu pui tham takan ni to pheng phel he phlogri mai te po chu alu tina bur thei khopa beng cheng anchang zo ta vek mai ni mang ang taka omle beidong tak zet to pola ti ngai na shelo chuan afanu miyai ngai tua pa in vanlam chu athlir ta renga apa ngai tua miyai po in vanlam chu alo thlir ve mek bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga mi lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule